nuvalai kanakavai le afapa barama chuan chena tur hmun zongin lal hlawatlan chi an nia afapa barama chu chawto hle in an kalna tur hmun chu anu azota anu chuan ka hrebik lo thingtlang khuwa min hria an omlo na hmuna kan kalang ti in malam an pan ve zela Ismael atenu fa kha ang ve hle in barama chuan anu azui topa ni emaw zat ke an kalnu chuan thingtlang kho pakhat Indian nam thaho che na hmun chu an thleng ta ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada bokke like comment share lama in zoom lo shram ang u kanaka vai chuan nu pakhat ne na chuan ei tur le che na tur mun an mamo thu hrilin an kianga khosak ve mai chu an dila chunu chuan in nam kan rasi lova ka trampui thei lowang chetia narin kanaka vai ta chuan thlen na in tur an hnonga chu khuwa chuan wak velin tuma chuan eng nam nge an ni po hriat lo kanaka vai te chu an trampui du lova beidong taka an om nu chuan rol thar in chai zirtir thin tu pa chu an va muwa kanaka vai chuan mangapa ne na chuan ka fapa hi wrestling izirtir ve theyangem hei lo pem thar kan nia chena tur in le lo ei tureng ma kan nei lo ti in mangapa khongai na chu an nge na mangapa chuan in ro san to chu lo ko mu in khuwa an ho tu pa ve berani wang chuan athu nei na mangin kanaka vai tanu fa chu chen phalna apea in ro san to wa chuan lutin barama tanu fa chuan an chei thavea in chungte chu an theiang to ka siam tha in achung chu an tifaya anu fa chuan mel hriat lo omna hmuna khosa ve in mi trampuin awangin ei tur an nei ve a kanaka vai chuan a thei ang thok ve in afapa chu ril tramina da ngai big lo ani kanaka vai chuan afapa chu thataka en kolin an in chu a chefal view maya ruwa sur chang te hian an in chung chu fartluk luk thinin barama chu amu thei lova nu ber chu na fapa chu kualum ve thinin nun hniam te om dan azir tir ve ani nikha chu kanaka vai chuan tui choin atui choina hmuna chuan nu hovin an lo trong khuma mei chelep chi a pasal te tlambo san ang chuan lo soin kanaka vai chu aril ruana view maya anin tlom te a chuan tlan ho ngalin aril runa chu atrapa afapa chuan a thei ang to ka hnem ve in anu chulungai lo turin afuya na po I ai ka thok zel to ang tia hrilin barama chuan anu na tho a phal to lo ani barama chuan a thei ang tok thok ve in anu fa ei tur chu no pangte ni chungin a thok chuak ve a an harsat zia chu hria in tho hre pakhat ma anei lova an nam chui thei ani lowa wang chuan khuwa cheng ho chuan thin rik thinin an nu fa chawa in kom chang an nga view maya nam tha le chia an boilom ema wang chuan barama te nu fa eng nam chi ange an ni po hriat lo pa khuwa mangkha an du lo ani ral be zirna hmuna chuan barama po kal ve in naw pang pakhat chu ral thuam man dan an hrila barama hi a zei chi ni ve in eng ral thuam po a hmang thiam nga la rol thar chak tak ani wang chuan a rual pui zinga champion ngalin an naman hriat lawa wang chuan an kom sera barama chuan in mamo kani huna chuan min la kom du em ang tia ngai tu in musitna awanga beidona tumbik reng lo khuwa chuan chia khon tu ron langin an khuwa an lal hne na chuan an chia choi tur chu aron lam khoma an thlai thar emaw zat ron lamin chi an choi hnem thei view maya lal thu an hnial ngam lawa wang chuan ti thei an nei tlem thin khop mai barama chu a hnam man hriat lawa wangin miom lain ral beidan a zir ve thei lova nima selat langwal ho in zir chu lo en thla thinin mani te chuan a in zir ve thina mi padang lambik ani wang chuan mani chau ponin beidan chu a thiam chak ve khop mai barama te khuwa chuan lalin chia khon tu aron tir ve renga chia pe thadu lo te chu kuthlak thinin chi an choi hnem thei ema wang chuan mitin an ruma
an lal do ngam an om lo awang chuan eitur nei trok an thar chuatam zawk lal hnena an chung thrina mitin chuan lal nun rong le pam ham nei chu hreom ti ve hle in an chhia chawi awangin an rum tlok mai hun le ni aliam zela kum engemaw zat a veinu chuan barama poron thang lian to in tlangwal chakle huai sen mi ta thlamuan na aron ni to a vai pasal thakuang cher ani ve in no pangte chu apom bor thei viau maya sipai sual lalina ron tirte chu lo beile thinin chiapo a tok bak choi a phal lova mi puite chuan thlamuan pui hle in an khotero te a chuan barama te nu fa po tu ma in an kom ser to lova an khuwa an ho tu pa ber chuan no pangjok te ral be dan zirtirla ti chuan kan khuwa hi lal nun rong laka I chan him thei don alom ti in angena barama chuan kanu kaloron photang a phal chuan kala zirtir mana ti in a changa Hmeithai fa ve mai anga an ngai kha an kho him na kul bing sanga a chang ani ber mai barama chuan anu hnena an kho veng him tura impact thu hrilin rol thar te chu ral be zirtir tura an du thu a hrila nu ber chuan lo hlau thong hle in a fapa chu a chan mayang ti a hlawa ni masela barama chuan mani in veng thei ko ba chakle huai sena ni chu in hreve in anu hnena chuan eng thil lo omma a thlen lo tur thu a tiam ve bok lo nei tu te chuan an lal chu va mu in khokhenga wanga an boina chu an thrila ruwa tui an mu that lawa wanga chia pek turan nei lo thu chu thlenin lalpo chuan ti vak ngai na alo hrelowa ni masela madana aron tur thu mi puite hniana chuan hrilin madana tel lo chuan thuthluk na asiam thei bik lo ani lalte chu in mukhomin rangapa chuan madana hniana chuan mi puilamin chi an pek thei lo thu chu athlena sipai ho tu pa madana chuan an chuan lam chu engpo ni se chi an pek angai ti in thu aso son du lova mi puite laka chuan za ngai na nena ro rel tum lovin mi puite chu re thei ma se poiti na pakhat ma anei lova madana chuan chiatling khom avatlem ve ti in a sipai te chu azota sipai te chuan mai tuam pakhat in min suam thina mi puite chia pek aru chuak thin ti in an thlena madana chuan a sipai lo suam thin chu riat chu atum ve bok madana chuan an lalpa chu sakei se tirin an lal fapa ade chu lal tharata na ruata madana chu sipai zaho tu ni ma se lal ang chi aro rel tu ani wang chuan akong dal ngam reng an om to lo sipai ho chuan chiaron khon le in mi puida thlai thar chu atam theyang ber an lak saka madana pon tlangwal khomin ral be dan chu an zir ve zela chia khon tu te chu be thutin an chia tling khom chu an chu sak veka madana chuan a sipai te ton riat chu lo hre vele in an sipai te be thin tu chu riat chu adua lal athun huaya ada to chu a khon bol te thut khom tir ngalin a sipai te lo suam thin tu tlangwal mai tuam chu man chu an tum ve ta ani barama chuan sipai te lakata thlai thar alak le tho chu semin mi puite hniana chuan a pekir veka bom pakhata chuan fahra mei chi anga in chan sidam be I chu an hmu chuaka chu nu lawak vai chu trapin madana sipai te hlau ang chuan a in soya a in soi khonga I thlak ema wang chuan barama te nu fa bula chena du thu in thlasung mi lo chuan a soya barama te po chuan chen puyan tum ve ta ani sidambe I chu barama te bula chengin bong an veng dun thina barama hniana chuan eng wangin nge madana hi I beile tlata ti in azota barama chuan uchuak taka chi a khona wang hian kan beile tangaya lom ti in a changa barama hian hlau pakhat ma anei lo bok madana chuan a sipai te khomin lal zinga an ho tu pa ber ani to a sipai be tu te hriat chu ve ngei tumin an lal rama chuan mi pa le mi pa in nuaina turin elna chu siama tum thu anaw te chu a hrila sipai te lo be tu chu hriat chu ngei tumin an lal ram khotina in elna tur thu chu an puang dar nga la pachak zonna chuan a sipai te be tu a tel ngei a ring bok barama chuan in elna tel chu atum lova atan thang maya ni don ti chu hrathiam ve in a film khur viau maya ni masela sidambe I chuan thiam takin tel ve tur chuan anora barama po chuan hnar thei bik lovin
an lal hnuaya in elna chuan chhuah ve atumta ani barama chu in elna telin a khingpui te chu a hne thei zela sidambe i kha madana tana thok spy lo ni rengin madana chuan barama chu tha dan tura ngai tu ngala barama lu la thei to phot hne na chuan lo man sang tak pek tiamin barama din mun akhir tak zet madana chuan a ka zen le sipai thabik te chu tir chuakin barama lu la tur chuan a hrila ni masela barama le a thian te chuan lo hne vekin sidambe i zara an hima madana ka zen te chu nur kirin madana chuan a una palu zok mu in barama wang chuan a thin rim khop mai khuwa mi te chu in mukhomin voi tam tak an mani chana trampui to tu barama chu madana lakata hum him antuma madana chu asipai tenen ron thok chuak ma se barama chu thu ruk tlat antuma wang chuan barama po thohuain anu chuan alo benga din hun hlau oma voi khatma inda to su tia hrilin afapa chu chana hlau ve khop mai madana le asipai te chu ran thok chuakin barama chu man antuma an zon fe hnu chuan man chuakin barama chu abiru hlen thei lova sidambe i chuan itilhum thei nga lovang ro rel na hmuna i hruai tur ani ti in a hrila an lalmi angvak lo hne na chuan hruain madana chuan tan in sakei kol akhung na hmuna khan barama chu khungin a thi nge ringa ni masela barama chuan sakei kol po ni zelin a chak dan hi arap thak zok ani bermai barama chuan sakei chu thatin madana kong dal tu jel tang zong chu a chu aveka an lal rangkapa po lo la dam rengin barama chuan a chan chuaka an lal phiar ruwa pai thlatu madana hne na chuan a sipai pakhat chuan barama te tlan chhuat thu chu aron hrila madana chu hlau thong hle in a sipai ban chu alo chok moka barama a hlo ema wang chuan veng tu te thuam chak ngalin barama te chu tha vele nge atum bok barama chuan lal le akhon bol upa te chu a chan chuaka madana chu anu pui chuan trong khum hrepin kan lal i phiaru ga wangin i chung a pik trane tuna chung kan din mun na him to lo ti in tlambo mai tur chuan an hrila madana chuan anu pui chu kut thlakin anu pui chu a the chuaka madana anu pui chu in ti hlum tumin tui chun chua chuan a zuang luta ni masela sipai captain chuan lo mu in a chana madana an lala phiaruk dan le che uchuak taka akhon dan soi chuak vekin madana tenom zia hre chuakin be ngalan tuma ni masela madana chu tlan chemanin sidambe i chi chu an man ta ani barama chu anu chuan lo muakin dama aron ho wang chuan a hlim viau maya lal khon bol chuan kana kawa i chu lo hre hle in an lal thita madana an a tha chikana nu pui ti a hria a khuwa mi pui te chuan an hmu sit barama te nu fa chu lal thisen kai an ni hre chuakin ngai dam an dila barama te chuan madana be dan turan rel nga lani barama te hne na chuan sidambe i chanchin chu nu la pakhat chuan aron hrila ati ramadana lam trang ni ma se adik lo ti a hriat kha nang ma ni lama atanga madana una pa te ron be tur pok kha sidambe i kal tlangin karon hril chawani kha tuna sipai ho in an man me in chan chu angai madana ero a omna chin an hrelo ti in a hrila sidambe i chu chan chu ani in barama le madana chu anin malbeya chapter 1 a top ta ani